Tunah hian zing dar ruk vel a ni a an thlen in atangin an chhuak phei a pandal ah voter slip te lak kan ngai a tin chu bakah hei sakawr dai khawlai hi a rem lai lai ti hian video in an rawn ti lang dawn a ni. Ni 22 a ni a October hian a rem lai lai rawn tih lan an tum dawn a ni a zawng a za chuan theih dawn loh a khua lian em a umm hian kawn kawngpui kan chhuak phei dawn a ni. Nimin kan thlen khan helai counter vel hi counter number four sawlai saw a ni a. Sawnglai vel sawn kan thleng a an thlen hi an lo siam a umm khua hi nuam a hmun hran hran ah hian a tlawh pawh vel vek thei a ni. Tunah hian aw helai hi Vengpui branch area vel ni awm tak a ni sawlai sawn nimin khan counter number six a mawni a lo awm bawk a hei motor a tam khawp mai saw sawlai saw counter pakhat a ni a nimin an thlen bawr khan he lam kawng atanga kal pawh sawn a inpawh vel vek zel a ni. A kal sual tak tak theih lova sakawr dai khawlai hi nuam khawp mai khaw rem tak a ni khaw hmun rem tak khaw nuam tak a lo ni e tichuan a rem rem hi ti hian len khaw thawn pahin an rawn ti lang dawn a ni tukin hian. Umm eh hei a nuam khawp mai pandal lamah vawiin inthlan voter slip te la chhuak turin kan han chhuak chho dawn a ni eh hei u zate te ho u ri te ho a ni u chhante te aw. Hei hi. A tawn tirh lampang a la ni deuh hrim hrim a kan thlenna hi counter number four hi police quarter bul vel kha a ni a a tawn tirh a ni a khi lamah pandal leh ah bawr vel a saw lam a khu lam te pawh a ni ang chu ah tiang hian kan theih chin chin thil tih pahin rawn tih lan. Zel kan tum dawn ni aw. He hei tuna kan awmna lai vel hi Melkawn tih a ni turah an ngai ang aw Vengpui sakawr dai tih te a nia Melkawn a nuam khawp mai hei zing daiah a tho hma zualpui ho a niang tei deuh hah hah mai a nuam khawp mai hei kawn bawr vel lai hi Belkawn a ni ni. He lam atang te pawh hian a pawh thei a he lam atang pawn a pawh thei a Melkawn a ni a heng lai vel hi sakawr dai Melkawn a lun tha khawp mai a nuam khawp mai kawn an ngah khawi atang pawh hian kal ila mual hi inpawh leh deuh vel vek zel a ni. Amah hian chhuak chho nga a lai thlang kha sakawr dai CHC peng a ni a a lo sawi hmai a ni e. An khawthleng a nuam khawp mai. Hmar khawpui tih an sawi thin kha a ni a hei helai ramri dep khuaah phei chuan khaw lian ber an ni a. Hei hi Venglai Uaimerun tih a ni a tichuan tuna kan awmna atang hi chuan pandal kha khi mi chhak lawk hi a ni. Umm pandal thlang lam tlak lamah tunah hian kan awm mek tihna a nih chu. Kan sawi tak ang khan hei hi Venglai Uaimerun Venglai branch Uaimerun. Khua hi nuam khawp mai hei sakawr dai leilung pian tir ata kan vawi khat rahna a nia tin tukin hian hei hetiang khawmpui ni khawihin motor hi khawih chet hi an rem ti viau lo tul tak te a nih loh chuan chuvangin hian ke lawngin ah ke in an tei kual lo thei ta lo a ni eng emaw two wheeler vel hman mai tur te hi hmelhriat neih loh chuan a vang ang reng bawk si a chuvang chuan ti hian ke in a theih chin chin kan han fang a ni e. Helam hi Eden thar branch lampang te an ni maw counter number seven ho thlenna a ni helai bawr vel hi nge veng hming chiah phei chu kan hre ve leh ta lo a ni. Umm khulai khu government Sakawrdai primary school one tih a ni maw umm a nawm hmel khawp mai khu pawh. Nge hei kan kal kan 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 kal kual a hei khilai chhak hi pandal kha a ni mai a helai chung khi pandal ah hian vawiin inthlanna voter slip te lak chhuah te te kan ngai a chumi hnuah hmun dang tlawh kan tum a ni eh I love dai khawpui tih a ni maw a tha em khi khi pandal kha a ni mai a ni. Aw hei hi pandal thlang lampang tlak lampang umm a ni a he lam thlang lamah hian kan mi tlawh tur te an awm hmel bawk sia chuvangin helam hian zawh thla dawn a ni an tlawh tum te hi Pu Hmingsanga te ania pi that Kimi te an in hi kan la hre hauh lo mai a amaherawhchu kan hmu thla em em turah ngai ila eee hei sakawr dai hi khaw nuam deuh a lo ni e khua liana a hmun hma awih chhe lutuk a awm bawk lo a aw hei khi khi hi biakin a ni a hemi. P_F_C_I biakin a ni aw tuna mi kha aw. An lut thla zel ang a tiang an kal tham tham mai a ni u te ho pa te ho ka zui a ni tukin hi chu hei khu khu lai khu min lo welcome nge mawni nuam khawp mai a an tlawh tur ber hi Pu Hmingsanga helai hi rawn ding chhuak a nih khu a lawmawm em. Zawn viau ngai dawn lo nih hi. Hei hi Pu Hminga hi khawi le. Hei hi ni kan tlawh tum em em a chu ni. An lo awm hla lo hlo a ni pandal atang hian pandal thlang deuh mai lo la nia. Aw nia hei sakawr dai hi. Central yma inkhawmpui lian vawi sawmsarih pangana an dawn tur a inbuatsaihna lian ber pawl te pawh a tih ngam mai thei a inchung hi an lo hnawih hring deuh tlangpui zel a ni inchung zawng zawng deuh thaw hi a hring mawi em em a ni aw hei hi kan tlawh tur Pu Hminga te tun lawka kan chibai te in kha a ni a tihian kan leng lut dawn a ni umm ah tihian kan lut ang aw. Pandal vel kha a ni e umm hi nizanah bul tanna kan hmang tawh a. Zan lama vlog ai chuan hei chengkawlawn run tih a ni a chhimbal tih na a ni hei zing leng te pawh an thahnem fu mai fang kual lutuk hman leh tawh lo hun kan hmang rei deuh a hei an ti lang puat puat ang e ngai dawr hrang hrang thawmhnaw te eng eng emaw a awm a ni. Tei hriau hriau mai pandal Women khawmpui lian vawi 75 na hnih khat hnih thum kawng chawi thla helamah hian an thlenna in lam a kual zawng hian pan thei leh kan tum dawn a ni lampangah hian. Khawlai hi nuam khawp mai hei zing leng vel te pawh an thahnem sawi tawng khan kan fang kual lutuk hman lo a ni motor khawih chet hleih theih bawk si loh chu bakah two wheeler han hman mai tur te hi vang deuh bawk sia ti hian ke in a rem rem khan han ti lang hrim hrim a ni sakawr lai khawlai. Henglai vel hi counter number eight ho thlenna a ni ang khawhai tih vel te a ni bungzung tih te hi pandal chhak lampang a ni a an khawlai hi fai a nuam khawp mai an inbuatsaihna a tha a ni ang e tin inchung hring ni chin a kan sawi tak ang kha inchung an hnawih hrin hi a Sinlung Hills Council Chairman hma lakna in tiang hian hemi Uaimeng khawmpui pual hian an lo hnawih hring deuh vek a ni Sinlung Hills Council Chairman hma lakna a lo ni umm. Two wheeler lek chhuah tur awm se ka ti hle mai han fan kual vel tak tak a chak awm saw lama saw baya te pawh an lo in pho tuar mai kil tinah hian vai hi an awm a. Lai thla hi helai thlang kawn hi counter number eight a ni a lai khu reception vel ni awm tak a ni khi khi U P C biakin sakawr dai vengpui umm eh hei zing leng umm awm sap sap mai. Boruak a nuam ang reng zingah chuan zan lamah a lum deuh a hei counter number eight a ni a umm eh kan fang vek hman lo he lam peng thuam nen umm tihian kan let thla leh deuh mai tawh dawn a ni. Zualte i variety store eng te pawh mikhual an nih ve mai thei ni lo mai thei bawk a umm. Lai helam hi Serchhip sub headquarters lampang te pawh an thleng ni awm tak a ni helai velah hian ah sawi leh sawi hnu a fang fang tak tak tur chuan two wheeler vel eng emaw lek chhuah loh chuan khua lian a motor khawih chet a rem chiah tawh bawk si lova buaithlak khawp mai. Hian an ti lang hrim hrim ang aw rem rem hi. Eh. Nuam viau zel a ni an khawlai hi nuam khaw nuam deuh a lo ni e sakawr dai hi. Hei hi palai kalna a nalh khawp mai a hei buhpawl hmangin a chung an chi a mawi khawp mai. Umm eh Phuaibuang lampang an nih hi umm Phuaibuang branch Phuaibuangah khan thian te ka nei a ni thar te thar te te. Hian khawlai hi kan han vlog kual ve hrim hrim a ni e in khua nuam khawp mai kan sawi tak ang khan hei inchung hi tunah pawh kan hmu leng a hring a hei hi Sinung Hills Council Chairman hma lakna in tun ah yma inkhawmpui lian vawi sawmsa rih pangana pualin tiang hian inbuatsaihna chi khat a lo ni ni an hnawih hring deuh vek a ni inchung hi. An khua hi nuam em em mai a pandal saw lam hmar lampang tih vel te kan kal hman ta lo va pandal bawr leh hemi ahh kan thlenna lampang bel kawn tih bawr vel te tunah hian an lut thla leh dawn a nih hi. Helai bawr ah hian counter number six a ni a heng lai vel hi khawi khua veng te nge thleng phei chu kan hrelo a helai hi bel kawn kha mel kawn mawle aw mel kawn kan thleng thla leh tawh a nih hi kan let leh mai loh chuan tlai leh tawh deuh bawk sia ti lamah khan hun kha kan hmang rei phian a ni umm aw hei kan yma president umm helaiah hian thleng a ni aw le nuam khawp mai zote run tih a ni. Helam thla pawh hi kan zawh lo vang helam phei ah hian kan phei ngai a umm hei hi sakawr dai tleirawl te an ni a ni aw he rawn kal zel teh u khua in van nei nuam em em ve a hei an hmel te pawh a tha tunah khan khawnge in kal hlawm eh in hna tlang ami aw eh in khua fai si nuam bawk si umm hei sakawr dai hi kan sawi tak ang khan hemi ramri deuh ah chuan khaw lian ber an ni a. An tawng tual lenga hi hmar tawng a ni a chutih rual chuan Mizo tawng kan tih Lusei tawng Duhlian tawnga kha an hmang thei vek bawk tho a ni umm he hei an hna tlang a an hna tlang bang kan phei ho dam dam a ni sakawr dai tleirawl te eh hmelhriat pakhat mah kan la nei lo mahse. Heng lai te pawh hi bathlar ah hian lo thu thap mai a heng te pawh hi mikhual an ni mai thei a an ni lo mai thei bawk a bye bye ti ru le umm awle tichuan khu khu counter number six niin kan hria a nimin kan thlenna bawr vel kha kan lut thla leh tawh dawn a ni. Thla leh dawn a sawi tak ang khan motor khawih chet hleih theih tawh si lova two wheeler hman mai tur te hi kan hmu bawk si lova kan fang tak tak thei lo ni e pandal chin pandal bawr vel leh hemi a chhim lampang hi. Kan rawn ti puat puat a ni e. Two wheeler hman tur te kan hmuh hlauh chuan a pumpuiin kan fang ang vawiin velah. A nuam khawp mai an khua. Boruak erawh tlemin a lo la lum fu a. A ni zanah pawh kan mut buk ken pawh kan sin tha peih mang lo va kawr hlip huangin kan mu ni. Ka pu bai bai ti rawh le. Aww. Khawiah nge in awm mami? Eh. I zo i te sawi hria em? Hrang tawn zo i hi. Eh. Kan khawlai hi han ti lang ve zel ila a tha a ni. Nimin ah kan thlen hlimin kekawr bul ka lo keng lo a lai hian ka lei a kekawr bul tha deuh mai.